Ole ka channel here du te in zawai chi bai ka bu ka chu win hian online shopping chung chang zona tam tak ho ka ron chang do da ni kan win ni bi ga hian Amazon le Flipkart chung chang bi kan soi do da ni ti kha thi du den min hriat masak sakula ti kha kan soi masa du ka ni masa bera chuan online shopping Amazon le Flipkart bi ki him tok a him tok ka ni ti kha kan chang du a ti chuan a pi lama kan soi du chu amazon.com le flipkart.in kan ti te an hetiang deuh chia scamming thin hi chu Flipkart FLIPKAT flipkart.com ti te a engemaw ming mak deuh Amazon tak ang deuh a an siam ang chi te WhatsApp kal tlang te hian link te in thon dara hang hoero chu alim veka a him lo ani ti kan soi du bawk ani ti chuan adot le kal le tai la thil le to theng them ti kha ni a dam doi le ei tu lam chi ti lo hi chu a theng thei vek ani electronics le thom no kan ti ang chi ti a eng mu te ni ang kha ko chu theng thei vek ani ti kha kan soi du a tin a theng thei lo ho kha poisa a di le vek thei ni adot le chuan ing tia theng le tur nge mission kha thian hei kan threlawa adron deliver tu te hne na theng mai thi kan tum thina kha adik lawa product re kan theng don chuan kan theng ma in apps chunga website IFSMO website chunga khan return request siam na tur oma ta khan return request kan siam ma sa potanga ti chuan kan siam zo a ni rei lo te hnu emo ania te pawh ni the chunga chuan i product ron lam tu khan tu emo company ron tiranga ti chuan i product kha theng tu re ron lang sa mai non che ni electronics device online acha hi warranty omani poisa pek loki hi mem nge him lo poisa pek loki a hi ema tin theng le don hian theng le mo refund big poisa kan di le don hian boi thak deuh chu cash on delivery kan ti hian a khan pa a poisa an ron thon na tu te khatia nge mo details ka pek chhon le te ngai thina online na kan pek ngal he ta atir tanga online na kan pek ngai ero chuan a khan pa khatiang kha pek non le kha ngai to lova ulsam takin poisa kha an ron thon le mai thina ni phone ka cha thil dang alo an no thon pal sia itin ni ka tiang product dang po ni theya engemaw electronic device camera emo tin in chung bung ro theng te pawh ni theya e kan lo cha thil dang dei fian emo thil mak deuh te an ron theng aron thon the ni khang ni ko khan mang ang lovin a theng le thei ni ti kha en thepot tai la ti chuan kan theng do na kan theng ma in kan product do na kha video kan sia manga video in mo thalak po ni nga a case zirin an dil lo the company hian e kha nga bang khan thalak emo kan lo ne nga ti chuan return request kan sia huna khan thalak min dil huna chuan emo video min dil huna chuan kan product kan thil don na kha tha kan na kan thona nga ti chuan kun rei lo te ya kan problem kan boina chu company min chin fel chak do ani ti kha fetai la tha ome ti chuan a to ber hen kal tai la online thil cha hi engwangi delivery lowa an lo return thin hi website thiam lo ani lowa amazon.com.in flipkart.in kan ti ang chi khang ho thiam lo kha ni hau lowa hei hi chu an ron thon na te courier thiam lo ani tiang an ron thon na te khan courier area sang an nei a khang an area lo ani lo chang khan e out of delivery ti te kan hmu thina heta Amazon apps ate chuan ma se khang alen chung po khan heta courier te khan i product hi out of delivery ni a iron lam them ti lo chang hi an nei thina chuan kan thiam lo lova tin a website kan cha na te thiam lo po hek lo aron thon na courier thiam lo ani a aron da thei don lo ni po in heta product lo cha tu te ne na
phone number te om ve ka khang khan call in a product hi kan ron deliver thei don lo wai ron lam thengem ti ron ti tur zo ka ni a khang ti lova an ron thon le pat chang om ni chuan kan cha na website a khan a complain le thei ani ti kha kan